Wain hian anu pui nen chuan an in nei tangin an hlim do na Sunday a po kan in khom dun zak train chutiang chuan nun tluang taka kan omlain anuna van duina tok lat maya an na chana chu chuan ama hong tam takaneya depression te anei pha ke chuan ka thiam tok hin ka hnem thina kan halama tran ka lana sa anun ngoi lu tuk ti gai nan thian kom te le pautina han kal lo pop te po ka phal sak ta thina ti chuan hun aliam zera kan in kar hil hetial tial tran ta nin ka khia ke kan ha ka buaya a zong in ka ngai sak vek thei si lawa a thian te ne na hun an man lain lo khap sak tlat tai da adik thei chi in ka hasi lawa engtia ma han lak zel chi nge ka khato lo ni tin nangni ho hi ka kon pun ngot mai cheu ni tin a soi ni anu pui maulin hi kum som thum la ka upala nia apasal nalama akal hlan hian anin kota mipa pakhat chuan lang ta sat maya in chung lu main a wallet te han check vela a poisa lai kha alaki mem ti ni om takin a han chiar vela ni ti chuan maulin chuan kongka lo hon saka in chunga chon lutin maulin chuan chu pa tan chuan en nom munam tak mai siam sakta alama poisa hloin hetiang hian alom 20 po achiang ta nidang le apo mi padang khas no magdang an local le a amang bot khan maulin hian poisa hloin mi pa lo ti dom 20 chu achiang ta ma se một pui em chu tingai lova một pui tu ka som tu te chu dulovin alo no ho ve fo thau mai ama ro chu a khosak dan he diklat to lo ti chu chiang khop mai hemini phei chuan mei chedang an kon kal ve tlat maya chumi hnu deuh chuan mi padang alo thleng le a tun tum chu he a then nu nen hian in thual ni om takin he pa hi ti lo man tum ve thung ani hetiang hian rain nupui hi poisa hlo nan alo chevel thina mipa a ho nu hian a then nu nen hian bedroom lama lutin moilo takin an kho satun chun zom ta bok ani hetiang hi ani ta ka chuan an suina po chu ti to panita ani rain chu kovin anu pui lo kho sok thrin dan te chu an han en tira rain tan chuan en a ha khop mai a chan chu rain hi Christian thopa ngai takania anu pui nen po hian in khom za zat thrin kha an nia hetianga anu pui lo om mai hi a oi thei thei lo ni akin lo tak main anu pui chu ataksa mangin sum lo hai du thrin ti a khata a mei che pui po một pui khelovin anun chu alo mang to ni tuna hian anu pui chuan a thian te nen anin ti hlim don ti in alo soi to ma se anin ti hlim da ne ro a chiang ta viau mai ti chuan an in awa hoin an bakal chil don ta ni in chung an valu chuan an lo lam na sa viau mai rain chuan a kha thiam lo mi padang lo om ho chu chuak tur na ting hala an tlan chuak rang khop mai anu pui hne la hian enge om zia hetiang ai om ta mai hi enge ni engwa nge ti in a ham mai khop mai enge ka ti sual engtin nge hetiang hi ni om thei jok ti na kha thiam lawa anu pui hi chuan engke ma thalom mi padang tu ma ka mut pui thei nem nang ma chaw lom ka mut pui thin ti in alo in thiam ve viau bok ma se detective cha chuan mi pat mai chia na chaw hi kan om na te na ni thei nem yom da nang hi a sual nei khelo vem ni an tia anu pui hian sum hai du na ka du ve a ka thiam dan angangin ma ka lo la ve ni maya chuba ka a hlim oma thil sual ka va ti tel khek chuang hei nem mi pa ka mut pui ngai lo ti tranin a tang that mai a thian no po hian business lom kan lama a bak eng ma kan ti thei nem enge chu chu sual na business le ka lom a ti ve tat bok rain chuan anu pui chu midang dai ang mai hian a muwa adong song thiam lo khop mai in chu san mai ro ka pom sam thei lo hetiang sual a poina khachat lo ngei chia chu kanuna hian ko om tir thei lo chuak ngal ro tin ron na tak chungin hot chuak ta a a thian no chuan lo kal mai ro kan ina yom don nia ti na ron fuai wata
lokan chu athin lunga ke som tak zet ani detective te po hian hnem vak mai nan khwelawa an en deuh tok pluk ngot maya ti sak thei chakan nei em an tia angai lo ve ka thoma yang tin a chang ta ni kan ko pui te ne na sual kan ti te apoi kan ti chin te ahim kan ti chin te ain an to lo chuan kan hmalo ka hian in thran kan hnai chho viaw ani ti hi khreila asual tam pui om lo ve mole video danga kanin hulai vak don ya Inhale môi he sen ka hai lo ve zun in zut ve ma se ka tan chu